Tlangval David-a thihna chungchangin Zoram khawvel a al hneh chho hle mai a, social media bik. Tun tumah hianin update kan hmuh theih theih kan rawn ti leng a. Mizo Special Report ah hian yma thuchhuah a rawn a rawn lang a, he yma hi Tuiral Branch yma an ni a, zen kan chhiar anga hriattirna leh ngenna tih a ni. Ni 18 December 2024 a Airfield khua rukrawkna leh a hnulam thlenga thihna thleng chungchangah Tuirial khawhming a lang nasa em em a, hei hi khawhming hriat pawl vang a ni tih kan ring a, he thil thleng hi kan khaw thenawm Airfield khua thleng a ni tih kan inhriat tir a, khawngaia Tuirial khua nen sawi zawm tawh lo turin Zoram mipuite kan inngen e tih a ni. Helaiah hianin thenkhatin in rawn sawi har lutuk a, Tuirial futui zuar te thlengin kan lo ngei hman thaw lo mawle tih te a awm a ni. Comment kan han chhiar kan han chhiar a, a khaw kal ngai lo leh ralkhat atang lo kha tan chuan hriat han hi har ve a. Thil nih phungah chuanin Tui Tuirial tih leh Airfield tih hi inang reng ah kan lo ngai a ni maithei a, amaherawh chu helai hian pakhat hianin Tuirial Airfield veng saw tun hma thlawhna tum hmun awmna thin bula awm pem lut avanga lo pung ta zel an ni a, Aizawl atangin Tuirial lei thlen hma leh vei lama pen a ngai. Tuirial veng tak hi chu a rei tawh viau ang. Tuirial luia balu la. Huan siam leh a behbawm a eizawng te an ni a, hriat pawh lo tura min ngen ang hian hriat chian ve mai tur ni awm tak a ni. Fiamtu thua lo comment kher he tha awm lo ve rawn ti a. VC te pawh fan vek a, tin a hmun pawh a va fang deuh niin a lang a ni. Chulai chuanin bial te pawh a fan a, a chiang taka sawifiahna kha a awmin ka hria, ka lo chhinchhiah lawk sa lo va, amaherawh chu tikhan a chiang viau tho chuan ka hria. Tuirial tih leh Airfield tih kha hriat pawlh lo tur a ni a, a in ang lo a nih chu. VC pawh khan a ni a, bialtu pastor pawh khan a ni a, engkim kha a hrang a. Chuvang chuanin hmun khat, khaw khat anga hmun thum hmun anga sawi kha a rem chiah lo a nih chu. Chuan helaiah hianin He thlalak hi kan hmuh a, in hmu veng a hei hi Tuirel Airfield eng lek haw le Tuirel hming ka chu lam a ngai lo thei lo va Tuirel Airfield Airfield ti ringawt lo a Tuirel Airfield tia kan lo hriat thin kha a ni ve a chuvang chuanin mah khaw chu Tuirel tihna kha chu ni lo tih kha chu tikhan a chiang ta tho a Tuirel Airfield VDP President Pu Zoram Hminga thil awm dan ka zawt a Pastor Quarter of chungchang hi VDP a report engmah a lut lo a ti tlat mai ni he comment tu hian maw an rawn thai chhia. VDP a comment engmah a lut lova, VI VDP room chu yma kum puan ten an lo hmang a, aw yma kum puan ten an lo hmang a, VDP president ber pawh kan kohhran thilah ka buai lutuk avangin ka lo hre reng reng lova, mi thenkhat ten chanchin te min rawn zawt a, VDP chuan engmah kan hre lo tiin kan lo chhan ka lo chhang a, VDP room an hman avangin VDP hming an ti lang ta a ni tiin min lo hrilh ta a ni, VDP in rawlh lo ni ang a sawina awm ta ni lai hian. Hei hi a ni thei em tih kha a nu an biakna ah khanin lo ngaithla lawk teh ang hei ka ngaithla ang a tute nge rawn la tu tak kha dingdi collection a a nuin a biakna kha a nu nena a inbiakna kha tute nge rawn la tu tak kha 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 tute nge ni uaime kum puan nge VDP uaime lampang in an hmang ve thin a rawn ti em kha chuan VDP lampang chu engmah kan hre lo an ti ngaithla lawk teh ang. Ani ani leh tikhan an han man ta a i engtin nge khawtlang hruaitu ten nge ni a khami Pastor chhungkua te khanin a tu ten nge mana han ring hlel a han dawp ta deuh. Pastor chhungkua chhung te khan maw? Aw. Kumpuan an intia yma hnuaiah hian. Aw aw. Chuanin VDP an awm bawk a. Kumpuan an inchhal a ni ber mai a tuna man tute chu marawh chu VDP an inti tho a maw? Aw. Chuan an report a khang ho khan an rawn man ta ni chu. Kan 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 ina awm lai kha maw. Aw. VDP angin an inchhal nge ni mahse kumpuan hi nin ti tho bawk sia maw. Aw aw. Mahse VDP office ah lo chhuk rawh se chuan an ti tho a nih chu an rawn koh dan chuan maw. Ani chu. Tikhan helai pawh se dik duh hmel viau pawh te kei pawh an rawn lan tu kum puan ang khan an rawn inchhal a mahse VDP te pawh an lam ri tho a ka VDP room an hman avang khan VDP ah room lamah chhuk turin an nawk thla kha nia helai VDP lamin engmah inrawlna kan nei lo ve kan hriatpui lo ve rawn tih hi ni duh hmel viau in a lang a tin a pastor chhungten a rau te rawn tia Uaime kum puan lampang kha chu a nuin a rawn la thlat tu nia sawiah khanin a lang a ri kha lang sang khawp mai a. Chulai te chu ah nakinah thu chiang a rawn awm thuai thuai dawn thawm a, amaherawhchu hetia han Update han tih chho vel hi nuam ve a, thlir tu mipui te pawn kan chang thin tih ka hria. Chu chu nia, amah erawh chu khami a pastor hmel han tih lan leh han tih vel kha chu ka tum lem lo a, nakinah official taka post awm hunah he pa hi ni e tih hunah khanin kan la ti lang a, helai hian helai pa comment a hi kan chhiar ve lawk ang a, a tawk ta e duh tawk teh u. A pawisa bo vangin VDP a hnenah a report a, thil pawi tak thihna hial thleng hi. A duhthusam leh tum reng a ni lo tih a chiang ang pawi a ti ve tho ang. Hetiang em em a Mizo mipui thenkhat kan lo chhuak sual mai hi rapthlak zawk asin. Thenkhatin Davida va hlumtu, Pastor, Pastor tualthattu etc kan lo ti thul. Zankhuain Pastor Facebook wall ka va kan va dir riam a, tawngkam chhe tin rengin kan va dir riam a, kan rapthlak asin. Pastor hian tumah va hlum lo. Mizo society thil kalphung angin a pawisa bo chungchanga mipui tam zawkin kan tih angin tual chhung hotute kutah thlen a ni mai. Keini tai la heti taka mi diriamtu chu a mal te tein khei zawk tir ngei ka tum ngei ang. Pastor ni emaw tualthat tuan ni emaw ai sual leh hlauhawm daih zawk hin rualin social media kan sual sual zia au chhuah puiin Pastor Vanduai pakhat kan va deuh saw lui lui mai hi Mizo Kristian inti ve tan chuan pianthar lam mamawh hle tih hrelhawm tlang teh u. Mizo chauh kan ni lo nia, hnam dang pawn ni tho nia aw. Mizo te chu kan la tun hnai te ah social media kan khawih chauh a, hnam dangah phei chuanin kahhlumah te in vo mai a. A hma pawn hma pawn ka sawi tawh Daroka wrestler a Mizo in a kan hriat lar tak a fanu hi ah a fa hmasa aniang chu maw ah NXT ah khanin ih a hotu ang zawngin a rawn awm chho va chuanin Daroka kha a rawn come back a ni Daroka kha a rawn come back a tichuan misual pawl a rawn tawng ta heel an ti a heel ah a rawn tawng a sual khawp mai a ni chuanin ih wrestling te chu a story ziah sa vek tih kha tho mai la a fanu kha. Tha ten lo vo viau neh hial a ni. A pa kha tiang a sual vel lutuk kha. Lem chan mai mai ah leh nghal maw. Hnam dangah phei chu ni nasa. Ka sawi tum zawk chu Mizo society rawn sawi hianin misual VDP hnenah te UMA hnenah te kan report thin hi pawi ngawt mai hi chu sim a tha. Police an awm. Police in an thawh thuk thawk se. He pastor pawh hianin ngati nge VDP a chhungte kumpuan kha a chhungte deuh nia tiin a rawn sawi a. Ngati nge a report kher na chhan tih kha chu a chiang ve reng mai ni. Police a kan hlan chuan lawk a pan dah a, an sim tak tak lo, an rawn chhuak leh a hnuah chuvang chuan hlap ve deuh hlek an ngai tih thinlung pu a tih kha a ang riau mai a, chu chu a hai theih lo a ni. Ni lo chuan chuanin pastor an nia police a report tur police han phone keuh se police in zah ai pastor te chuan zah lutuk maw an va la mai tur kha a nia. Chuvang chuanin a diriam tute kha chu kha kha chu ah. A nge niang a piang thar lo theuh theuh han in dem viau thei pawh a ni lo a khawvel kalphung a ni tlat mai a Kristian awmkhawm a hmingin kan ni ni mai a mah chu khawvel mite awmkhawm kan la ni reng a vanram a ni tlat lo a kan awmna hi khatiang ti tawk pawl kha chuan awm dawn hrim hrim a ni keini te pawh kan la tawh hun te pawh la awm ve mai thei chu chu tawrh chhel ve ngai chu ai pawi zawk a chu police hnena report tur ni si yma hnena report te kumpuan VDP tih hnena report te hi a tlangpuiin Kut tuar ve hlak se aw tih ngaihdan thinlung leh kan hre vek. Misual man tur zawn kan awm pawn Police in an man hmain i khaw khawtlang mi ten han hmu hman se aw kan tih tawh chuan kut thlak ve hlak se aw tih thinlung kan put vang a ni. Mahna i inngaihzawng kut thlak an awm pawn Police in an zawn hmu hmain zawng hmu hmasa tu awm se aw tih comment te pawh a awm fo mai. Engvang nge kan tih chuan Police in an zawn hmuh chuan an him pial dawn sia. Police lo in zawn hmu zawk ta se, kut thlak ve hlak se tih kha thinlung kan put vang a ni thin. A zawng zawng chuan ni lo mai thei. Mahse, mi pangngai chin chuan chu chu kan hrethiam. Chuvang chuan tun tumah pawh hianin he thil thleng hi umm a pawisa bo va VDP hnenah report a ni ve mai a emaw yma compound hnenah report a ni ve mai a tih hi engati nge police hnenah report lo kan tih chuan nang leh keina thinlung kan lo put thin tho. Kut chu tuak ve hlak se tha mawle. Police ah chuan an sim tak tak ngai lo. Tih thinlung kha a lo pu ve palh a ni. In a lang a ni. Chuvang chuan a pawi hle mai a. Umm kha Ruatfela nu pi Vanrawn chhuangin a te ho in an bawh zui dawn bawk a. Update hi kan rawn ti mawlh mawlh dawn he case hi a chin fel chin fel tih diam ah maw a hmawr bawk. Umm a ni a mipui te pawhin a lungawi thlak tai an tih hun update kan hmuh thlen hma chu kan rawn um zui zel dawn a. Heng kan tih kualna lamah hianin Hei mi thil tih te ah va chhiar chhawng a, mi thuchhuah te va la chhawng kan nih vang hian thil tih sual palh te pawh awm ve thei a, chungah te pawh chuan tha deuhin a dik zawk te inhrilh thin ila, kha kha keimahni tan zel pawh a tha awm e, a dik leh dik loh va finfiah vek thei hi kan ni bik lo a, comment te kan han chhiar a uluk deuhin kan han ti theih chin chin a, ah hei chu kan tlak dawn hi a tih chin kha kan la ve tho ni tih kha min hriatpui ve turin ka han ngen bawk cheu a ni aw. Mimi online shop te chuan in tan thu lawmawm em em mai kan rawn thlen ta e. Skin analyzer vun check up na khawl kan chah thleng ta rup mai. Training chhuak thlap, certificate nei thlap kan ni a, kan rintlak hle bawk a ni. He khawl hian kan taksa leh kan vuna harsatna awm zawng zawng te uluk leh fiah takin min rawn hrilh fiah vek thei a. Kan kum leh kan vun a in milem tih te leh kan hmai duk chhan te leh kan hmai bawl chhan engkim mai mi rawn hriat tir vek bawk a ni. Tin, he khawlah hian kan products hman tur thlengin min hriattir a, heng natna, kan taksa kan vei chhan, kan vuna harsatna kan neih chhan te fiah takin min hriattir thei bawk a ni. Tin, kan duh duh products kan hmang kual a, kan taksa leh kan vunah side effect a lo awm thin a, chuvang chuan he khawl ngei hian in check up hi a tha hle mai a ni. Tin, heng products khawlina min chawh te hi kan dawrah lei theihin kan kawl reng bawk a ni. Mimi Online Shop, Treasury, Venghlui Chhukthla, Phone, 93661 59025.